cockpit lama lu tumin cockpit kong khar chu a beita chuti rual chuan a thui hruai te chuan passenger mi pahau zong zong chu an thutna hruin an lo phuar bet ve mek boka khon khom chanela kan lo lo ma che kumsanga zakwa somsari march di somthum pakhat ania Japan Airlines flight 3512 passenger za somni pani le thoktu mi pasari te phurin Tokyo Haneda airport atangin athlok chuaka Japan ram chimthlang lama Fukuoka khopui panturani he Thlawhna hian Tokyo le Kyoto University zirla engmozat an chuanga medical conference teltu Dr. Rual te Roman Catholic Archbishop Anua Cardinal Nita Joseph Fomio Hamao te Regional Pepsi Director Herbert Brill le American Mithau Father Daniel McDonald te heti hunlaya Japanese rock band Lartaka an basis Morioka Wakabayashi te sumdong mi le khwalzin dangte an chuangani an thlo chu atanga minute somni nuvel jinglam dar sari le minute somthum pathum Mount Fuji tlang zone vel meter sangkua zanga asanga an thlomek lai chuan an jinga pakhat takamaro tamia chu dingchuakin Thlawhna malam chu apana ani hi kumsomni pasaria upa university graduate ani Thlawhna malam a thlen chuan aruka angun hnam katana pai chu phorin passenger lam chu a hoya Thlawhna chu an hijack ani ti apuanga athurual puite po ronding chuaka an manrua te phor turin a awngal boka he Thlawhna hijack tu te hi thalai lano pang tak tak Tokyo le Kyoto University zirlai te an ni hloma an zinga no pang ber phei hi chu kumsom paruk mi chau ani ngun hnam te pistol te le bom te an keng hloma nichina kan soi rock band basis Morioka Wakabayashi po kha heng hijack tu te jinga hian alo tel ruvereng ani anni ho hi khang hun lai Japan Rama Revolution thlentuma beitupol Japan Communist League hrinchua Red Army faction te annia anni ho hi zirlai rual intel khom anitlang puyani tichuan takamaro tamia chu keini hi ashito nojo naktu katana beitu te kanni tin au chuaka cockpit lama lutumin cockpit kongkhar chu an beita a chuti mek lai chuan a thui hruai te chuan passenger mi pahau zong zong te chu an thutna thewa hruin an lo phuar bet ve ngal mol mol bok ani meichia le no pangero chu an phuar bet ve lem lova cockpit chu an lu chil theita a tichuan an hriam hreile manrua te mang chuan pilot te chu an thunhuaya an da theita ani na taka chuan takamaro tamia hi hemi tuma an hruai tu tur hi anilova an pol Red Army faction hruai tu Xiaomi takaya chu he hijack ruam han tu le hemi tuma kai hruai tu leader tur hi ania mase an thiltum an ti ma hian polanga an chetna poen khoina lama man ani tasia hemi tum hian atel theita lo ani engtin nge heng hriam hrei silai le bom te hi Thlawhna chunga an ken lu thei ti hi zona om tak ania amai ro chu hei hi kumsanga zakwa somsari athil thlengkha ania Japan Rama phei chuan Thlawhna hijack ala om ngai lo shim shim ani he hun lai hian airport te po an strict lova Thlawhna te hi an la bus chuan deuh mai mai ani ti ila kan soi sual om love Thlawhna hijack kha thil common lo tak ala ni ani kha hun lai khan heng hijack tu te Thlawhna hijack Chhan hi amak angreng khop maya sarkar vole karna lam emo mitang chua tura phut na emo tlan na poisa phut lam anilova anma ni hi Cuba rama an kaldu wang mai ni pilot te chu Pacific tuipui thlokana Cuba khopui Havana a kalturin antia Cuba chu communist ram lian tak an hruai tu Fidel Castro hova revolution lo sual chuak to ania he hruai tu ro thap tak Fidel Castro hnuaya hian military training zukneya apui na manga anram Japan Rama holea revolution sual tura inbuat sai turin Cuba hi heng ho hian kal andu ani mase an ngai to lok lo le an ngai to phak lo chu he an Thlawhna hijack hian chutiang anga thui thlok turin theina anei lo ti hi ani he Thlawhna Japan Airlines 351 hi Boeing 727 ania heng ang Thlawhna hi short le medium range thlok tura duan ania thui tak thlok tura duan kha anilavani chumkhata kilometer sangli zan hi vel chau thlok thei tura duan ania chuti lain Tokyo changa Cuba chu a hnai theyang berat po po in kilometer singkhat sang ni vel zet ania he Thlawhna tan hian thlen ngaina aum lo shim shim ani
pilot te chuan hijacker te chu an thlawhna chuan Cuba a thlawh thlen thei lo thu le fuel point a dai lo na sat tur zia an hrila an thlawk lui ani chuan Pacific Ocean tuipuya an tlak ngei tur thu an hrila chu chuan thlawhna hijack tu te ril ru chu ati buai tanak mai an tum le ruam han angin thil akal theidon talo rang takin ani mukhoma man mo taka ro an relangai an malak zui dan tur le ti theikong dang omte an ngai tu chu zung angai ta Japan ramemo ramdang Japan nena inlei chi na nei tharama an tum chuan Japan sarkarin an man maidonin an sheboxi atopa chuan communist ram ve tho North Korea akal chu an rel thuta ani chuta po chuan boina hala om tho mai an thlona chuan atira atumram Fukuoka thlenna tur dai chau tuyal theia paya North Korea thleng thlok tur po in a fuel pai hian adai don lo ani pilot te chuan tuithun turin Fukuoka airport a an tum ngei angai thu an soya hijack tu te tan po ti vak ngai na om tak silawa chuan Fukuoka airport a chuan jingdar kwa thlona tuithun tur chuan an tumta ani thunei tu tele police te chuan an lo hual ngala Japan rama thlona hijack masaber ani awangin news reporter tam takle chu thil thleng muchak mipui an lo pungkhom na sa hle maya heng thunei tu mipoi mo zinga hian Japan Vice Minister of Transport Shinjiro Yamamura po atel ani thlona hijack tu te nen chuan India in an thil tum chu thil har satak ani awangin thul turin an nge na North Korea khopui piangeng air traffic controller ten an rambo ruaka thlok lu tur le an airport a tum turin puina an pek don lo awangin piangeng pan chu thil thei lo thluk ani an tia mase he helpol shroi tu takamaro tamia chuan atu anga an kaltir lo ani chuan passenger te chu an tha tur thuin a chang ve tlata an thil tum le an kal chan te hi a hri ani phot chuan North Korea ram shroi tu kimil sung chuan alo welcome don ani ti an ring tlat ani chutiang ani taxi a chuan sarkar hau tu te chuan an passenger train mek te chhuah turin an ngen ve le a chuti ani lo chuan North Korea an kal theina tur fuel an thun sak lo tur thuin an kar ve boka ti chuan passenger zinga nei chial eno pangte kumu palam le damlo le chaklo zualte an vain mi somni pathum chu an chuata a ti chuan North Korea an kal theina tur fuel chu an thun sakta ani amai ro chu kan soi tong khan piangeng thlok thleng tur hian flight route mumal omsa omlova piangeng ATC te biak po a in kai hruai tir thei arin om box si lo awangin pilot te man tur map chu man mo taka siam chopin an pe a chu map manga thlok tur chuan an hril ani amai ro chu hei hi sarkar lam thunei tu te rom han fing tak kalpuina tur man ro poi mo tak ani ta ani ti chuan Japan Airline flight 351 Boeing 727 chu North Korea khopui piangyang pan tur chuan a thlok chuak le ta a an map pek chu map mol mang tak school textbook ami angvel mai hi ania thlona thlo dan tur kai hruaina aviation markings engma aum lo ani pilot te chuan an hmang tangkai lem lo hle ma se du than tur an nei lo hijack tu te tu ang chuan North Korea lam chu an pan top mai angai ani radio hmang chuan Pyongyang tower lam chu biak po an han tum thina ma se Chhan na an dong lo Korean Civil War nu khan North le South Korea chu in chen sangin ramin hotak an nia anin rina chu leilam le van bo ruak lama uluk takin an veng ton ani Dakar engmaza an thlo nu chuan he anin rina line 38 parallel anti Korean Demilitarized Zone DMZ zone anti bok chu an thlengta a pilot te chuan he DMZ zone hi thlona thlo phal lo na no flight zone ani ti an sherana rampani te hriat puilova hemi chung zone emo paltlanga thlok te chu ka thlak thei ring an ni ti po an hailo pilot te chuan North Korea lam control tower biak po tumin thei top an chuaringa ma se tuman an ron chang bok si lo North Korea lam an biak po thei si lo awang chuan an thlona chu ka thlak thei ring ani ti pilot te chuan hijack tu te chu an hrila ma se an ni chuan an ril ru so son du chuang lovin thlok zel turin an tia hlaule thodep depin pilot te chu an thlok chun zom zel lo theilo ani chuta le fighter jet pahni ron lang thutin an ron kap tamaya an mangang tlangin an thingei don ani hi an ti towa ma se an nu rei vaklawa chuan silai thom chu are le ta pilot te chuan reilo te chungin an thlona khol poimo engma an kap fulo ani ti an hre thei nga la warning shots ninge ya ngain engtia omzui tur nge ti po hrethiam lovin an hoi buai hle ani
chuti lai tak chuan radio atang chuan tong an hreta Korean ophoi tak English ni si hian Pyongyang ATC atangin ani thu an soya pilot te chuan an din hmun chu rang takin an report ngala ti chuan an be sei lo tak main Pyongyang ATC chuan radio frequency thlak tura shilin chumi te chuan jet fighter te kai hroina in Pyongyang airport a an tumtir thei tur thu an ron soya chu thu an hria chuan hijacker Tleirawl te chu an hlimin an lom ngei mai an awa an zaya an du dananga an rama revolution an kalpui theina tura puitu tura an ngai an mi ngai san North Korean communist froi tu Kim Il Sung an mu thei tur chu an phur tak zet to ani chuti mek rualin pilot le crew dang le passenger te tan chuan thulung chia thlak tak ani thung loi si Kim Il Sung ro rel dan rong takte an lo hriat to awangin an chunga enge thlengang ti po an ngai tu angam meu to lo ani chonhudar thum le minute som pakwa chuan Mirim airport Pyongyang landing zone a chuan an tumta a tukver atanga an han hoi chua chuan North Korean flag loin tar chuai le North Korean sipai loin tlar thup te le ram froi tu le thunei tu official rual lom thup te ba ka mi pui le no pang an ma ni lom na thuzia kenga lom hung mai chu an juk mu theya an be sei phak lawa an lo lom le an lo dong song chu makan ti zok hial ani no pang rual pang par kenga North Korean endem an lo sathat that mai te chu mak an ti zok hial ani chuta loudspeaker atang chuan Korean ophoi tak saptrong si hian hei hi hruai turo pui Kim Il Sung akai hruai Democratic People's Republic of Korea ani e Japanese imperialism dulo tu te hian kan lo lo ma cheu tin aron puanga ti chuan Thlawhna hijack tu te zinga pakhat chuan Thlawhna kongkhar chu aron honga pona lo ngak tu sarkar thu nei tu te nena anin biak don lai chuan a thian te zinga pakhat chuan ron kovin kongkhar chu khar le ri turin aron tia rang takin Thlawhna kongkhar chu an khar le ngala engchunge an boina ni le ta le Thlawhna tukver atanga ponlam an han hoi vel chuan thil dikzan lo omin an hretlata airport chunga chuan khotlang lamram siam kar om nual maya North Korea rama hruai tu lian te chuan heng khotlang siam kar hi an hmang lovin an hrebok sia chubaka airport a chuan Thlawhna atam an tia Pyongyang airport a chutiang za Thlawhna aom an ring lo ani tin airport pon lam khopuya in chong sang pui pui an hubok nen North Korea ni thein an hreta lo ani chu a chapa an zinga pakhat chuan US military uniform ha midum azuk mu boka North Korea rama US military mi le sa midum le ngal an mu chu thil ni thein an hrelo ani ti chuan an zinga pakhat chuan kongka chu hong le in a hnuaya an mani hruai tu tur bus driver hna chuan hei hi Seoul airport anim tin a zota ani lo ham hai nen o tin a lo chang ve mai boka chu vele rang takin Thlawhna kongkhar chu an khar le tangal ani na taka chuan he Thlawhna hi North Korea khopui Pyongyang a nilavin South Korea khopui Seoul a zok atum ani ma se engtin he Thlawhna hijack ani khan Japan sarkar chuan chan chuale poi khoi tu te man thei dan tur kong adap ngal char chara ami chuang zinga American mi poimo tak pani antel ve awangin he Thlawhna hijack ani thu adar chi khan America CIA te chuan anti tur anti ve ngal vat boka Japan sarkar nen thokdunin South Korea sarkar thopuin he Thlawhna hijackin poi a khoi tlem thei dan tur berle hijacker te beile dan tur ruwa man na siamin an boi ngal char char ani khatia Fukuoka airport a fuel thun tura an din po khan Thlawhna tenkia chuan achan ve ai tam ala oma ma se hun po khotlai nan thunom takin anom mai zok ani pilot te hne na map an pe ka po khan arukin pilot te hria thiam thei turin thil an ziaka radio frequency an man tur bik an shilru ani tin an thlo chu lain pilot te chu an kal dan tur flight path an shil boka chumi pi alama an kal zel dan tur longai chang turin an shil bok ani heti mek lai hian Japan sarkar thunei tu te chuan South Korea ram nen ruahman na lo siam ve mek bokin Thlawhna hijack tu te an bum theina tur ruahman na pui tak le man mo thlak tak chu an duang ta ani nichina North le South Korea ingrina DMZ zone kan soikha an va thlendon tak tak khan North Korea nilavin South Korea fighter jet te chu an kianga an ron thloka radio a Pyongyang tower anga ron betu te po kha Seoul control tower zok an ni ti chuan Gimpo airport Seoul mi po chu
North Korea airport ang theiber turin an chei dang lama South Korean flag te chu North Korea flag in an thlak veka sipai te po North Korea communist uniform an hak tir vek ani Seoul airport a South Korea commercial Thlawhna te po an thuk ru bawa banner le signboard te po an hlia bo vek ani mi puile no pang zai tur te po kha airport nai ami te an lo hui khom ani hijacker te chu du sak taka lo welcome angin an mi ngai san em kimil sung mutur ang taka motor pakhata khum khoma man an tum ani mase an ro man na chu atopa a hlotling zo ta lo hlau mai engtin nge ma an lak zel don tak le Thlawhna oxygen supply a sleeping gas ka lu mai emo anin tur le ei tura sleeping drugs thun tel emo te chu an han tum viau china mase passenger te nun atana laom theyang chi ti lo sham dan an ngai to box si ni thum chung anin dor hnuwa chuan passenger zong le Japan Ram Vice Minister of Transport in thleng chu an rem ti theita a atira passenger la om zong za ve chu an ron chu phota ti chuan Vice Minister of Transport Shinjiro Yamamura chu Thlawhna alu ve phot an phuta ani leilama tanga Thlawhna luna leilon step masabera adinga chuti line hijack tu zinga pakhat chu Thlawhna atanga chukhlakna step masabera ading ve boka ti chuan step khat zela pen zelin step lai taka anin pela hijack tu zinga mi pakhat chuan leiron thlengthla in Vice Minister po Thlawhna chunga alut ve chi ani chuni chuan passenger dang te chu anon chuatir chun zom le a passenger zinga nunung ber chu Thlawhna atanga chukna tur step masabera dingin leilama hijack tu te zinga mi pakhat omsa chu Thlawhna lut le turin leilama atanga step masabera chuan ading ve le a step khat zela penin leilon lai taka chuan anin pel ve le ta ani heta passenger hi hijack tu pa chuan thataka bia in anuya du sakna a hlan nge ani ti chuan passenger an chuakima Thlawhna hian hijacker pakua te ba ka chuan pilot pathum le transport vice minister te chau chu anom to ani churi chuan lo thei lovin North Korea lam chu ankal angai don ta ani ti chuan April ni sanga chakwa somsari tlailam daruk le minute nga chuan flight 351 chu Pyongyang pan chuan a thlok chuak ta a zandar sari le minute somni vela chuan Mirim airfield Pyongyang a chuan an tumta ani anram shroi tu le sipaiten an lo loma hijack tu te chu an hriam sheile ral thom zong surrender vek turin an tia hetia an ngun hnam le silai le bomte an la khom sak hian chung an man ro man te chu alem vek alo ni ti an hu chuak chau ani mase an duang thlapin an mang tangkai man ta thau ani pilot tele transport vice minister te chu an hlau thong hlea an rama an let le theipo anin be sei to meu lo ani mase an be sei lo takin North Korea ram shroi tu te chuan an lo dong song thahle maya Pyongyang a hotel changkang bera thlentirin chohlui tui hnai tak an lo hlui zoka transport vice minister le pilot te chu Japan rama an thlokir le an phalsak ani amai ro chu buaina dang aumta an Thlawhna battery ti nun na tur aum talo Mirim airport a hian Boeing Thlawhna battery starter an nei lo awangin an Thlawhna chu an tinung theilo ani North Korea in an ho phalma se an la ho thei tlat lo kan hriat tur chu Japan le North Korea hian in lai chin na diplomatic ties an nei lo awangin Japan in Thlawhna dang ron tir lu emo battery starter ron thon lu ngot hi North Korea hian an rem ti tlat si lo ani Russia rama phurlua chuta tanga North Korea a phurlu le dan an han zong le a ma se chu po chu arem chang le ta chuang lo pilot te chu an mangangin an ho chak zek to ani engti kong po a North Korea thlo chu asan chu an du ber ani bur mai ato pa chuan car battery mangin an tinung thei ta shrama I helovin Japan ram lampan turin an thlo kho ngal wang ani hijacker te chu engtin nge anom zui tak an be seile duangin thila thleng tarengem athui deuh to na in soibel zel phot mayang o North Korea ram shroi tu kimil sung chuan heng thalai rual pakwa zet mai an ram sarkar laka hela communist lal ram din duwa an hne na tanga zirti na dong tura an rama ron thlok lut te hi du sak takin alo kuang ku a anom na tur bik siam sakin sipai ve na hnuaya nuam sa takin alo om tirani amai ro chu an tum tak North Korea atanga Cuba rama kalzel an du na chu an belmek pukimaril remzong ani ta hau lo mai tin hun reivak lo chamin an revolution sual na atana an zir tur le thiam an du te ngor taka zira
chumi hnuwa anrama let le mai chu anin be seidan ania ma se chuti maya let tir chu North Korea hian atum reng lo Japan sarkar point heng hel pakwa te hi anrama thon ho sak turin tum engama zat North Korea hi angena ma se North Korea hian thon let atum lo bur ani anmani North Korea thuvon le kalphung nasa takin anzirtira anzinga pakhat phei hi chu North Korea rama anom hnu reivak lova athi ni hriat ania athi chan hi natna wangti ani na chu tha ani anring ani thilmak deuh mai pakhat chu an shroi tu takamaro tomio bial nu hian abial pa hi angai ema wangle nei ngei adu awangin Japan atangin China akala chule tang chuan North Korea lu dan zongin atopa abial pa bula North Korea chuan azuk omveta ani chutia an ho tu pa berin kopui anei ta chu anaute ho po chuan anot veta boruak afu lo chhotran tariau maya chuli chuan kimil sung chuan ruam manna angai tu chuak ta heng Japan tlangwal pasari te nupui tu Japan nula laklu dan chu angai tu ta ni anram spy te mangin engtin tinemo Japan nula pasari chu North Korea chuan anon shruai theita nupuya nei tirin fa an nei tir ta vek ani North Korea chuan heng mi tele an nupui te hi anram tan tangkai takin an chhorzui nia hriat ania anzinga pakhat okamoto takesi chu anupui ne North Korea tlan chu asan antum na lama tha an nia hriat ani bok ani tin anu fe kumsaka skwa somkwa chhokhan anzinga mi tho Yoshimi Tanaka chu Thailand man ni in Japan rama thon ho ania heta hian rual na machonin zela da ania kumsang ni pasari khan zel chunga athi ani tuna chuan anni hole annupui te hi anthide uvek to hlom ne hriat ania anfate hopo Japan rama omdu jok te chu Japana anle de uvek to ne hriat ani antumang chuan anom lo chiawa ni ti in ti tobri phot mayang o video tanga kai mule vat donia kun man dom le